Ole zani na chuan imi du tak ma i dan tur kan lo sei ve le thum to do na ni in ti dun emo in hau chang chuan a ming nge kawin pe thin la a ming pum i hre lo point an kau thin dan in biang se mol biak tu te hi ri ruwa an tan ngai lo a ming nge kau fo chuan i tan na zok fo i cross mu le sheta i single thu tarlan dan dok thiamang che status story vela single thu in talan vakhian daknat a harzoka a thian te emo a chungten ko pui in ei lo an hriat chuna tok fio nia a ti du zong i hriat ma chon thil sei pui emo ti pui tral tum su a thian te zinga a om emo i mu pha ka a om laya anom ti zong hriat tum zo kang che i zo chuat chop ai chuan i hriat ti a hriat lo a tui zong tak mang chuan surprise tum zo kang che in nail to ani chuan atong nem zoka chang lo la angoi china chau i tong ang atong ingai thak zia lan tir nan a thil soi te chu soi zom la chu ti chuan a thu soi ingai thak zia a hre thayang i message type dana share dan tur chu i emoji man film khurla laugh lam rong kai emoji mang nem la i thil soi top lama chuan emoji chu e da zel don ania engi mo om zia nei ve nia thuron pe tu ni kher tum lo la ane na tangin thuron lak tum heksu ator chon tor pui top la a lim chot lim pui top la ane na tanga thuron i bei sei duk chon alo ngai ne ve thei cha thuron i pek fo chuan i ta na tling lo angin ai ngai ve thei bok mai che hau hian mi biak masak emo va bem masak emo hi an hre ve thina a chan chu mai che hian zui tu nei nuam an tia ti masa tu ni ai chuan lo ngak tu ni an du zok fo mi pa hau chuan an du tak te chu an bengam lowa an du vak lo te tan hun ol an hong fawa mai che ho kan tharu in du deuh khan an hre ngam lo che ni chuan an dan hun siam thiamang cheu ole to bera chuan trong kam zei le thum hian ten a hlo chang om thena a mang tu chu ler chana chang fo bok i du chuan i du thu trong kam thloi thum loin ka du che ka mangai che ti to mai tur ini na ang anga ilan nuwa ini na ang anga pom tu che chu itan mi tha niam